ole ka thon tu chiar lo ngai thatu te in va in chi bai le ve kule khonga in ngai thatu zong zong ten like min lo pek sak vek tu ring kan ngen chewa chuan thon tu thar alo thlena pianga in lo shat ngal zel thena turin notification bell darlim kha lo met bok ula ngai thatu an lo tam le thena turin khonga in a the anga tam min lo share kwa sak vele zel tu pu in khongai na ka han ngen le chewani e ma lai hian khopakata hian carpet ta tu zaka le anupui te chu an oma zaka chu mitai ma le rinom tak mai hi ani a carpet ta chu athiam em mai boka akut nu te chu amam nal em thina wang chuan a carpet ta chu an khuwa chuan shal akal bi khle ni amai ro chu chuti chung po chuan zaka an thlakata hlo chua chu adam thamlo hle maya chu wang chuan zaka te nupa chu an khosa ka ahar sa in an rethei em renga an rethei em awang chuan anupui chu si om ti mel om po in alangai mia lo na a anupui nuam sataka siam theilo awang chuan zaka chuan si om ati in anupui laka chuan a in thlashung thin hle ni nikha chu zaka chuan anupui hne na chuan dutak ke ang carpet ta tu mi rethei tak mai pasalata na min lo nei hi iwan dwai hle ni nuam satak pon ka siam ve thei si lo chi a ilaka hian ka in thlashungin ka ril ru shom thin ta ka zetani a han ti a anupui chuan nilo ve du tak chutiang chuan soi tu ngai reng chuang chi ikianga kom hi katan chuan alom omin ka hlim tok em alom chuwang chuan kan rethei awang hian keima laka in thlashung tu reng chuang chi katan hian I thei tu pi chuani ti ka hria a chuwang chuan hausalo mai la kan pahnia kanom dun chung chuan ke chuan chu tu ka ti em ani chuan mo du tak tun aya ithil da ho te phei hi chu ahma jong ai po khan an mo in an nal zoka chuwang chuan man zokin kan shal thenge in ka ring engtik ni ai mo chuan kan nupa hian nun nuam zok kan lamang ve thei em ang chuwang chuan lo in ngai tuan hnualin lo be dong tu ngai reng chuang che ti in alo fui mola anupui chuan chutiang chuan soima che zaka ero chu alanu ngai em reng thunga kan hausak ve ni te alo her chuak te ni lo chuan engtika ma kahlim ve the ngai lawang ti in angai tua englai pu in mi hausa an ni ve the dan tur chu angai tua reng mai thina amu manglama thleng po chuan rang ka chak te poisa tam tak te alo mu reng thina ni nikha chu zaka chuan wana ta mol lai chuan apuan ta khol chu alai taka chuan aron bung ta muk maya engtin nge mo ka ti ta kang le kapuan ta khol hi hetia achiani chuan kan ejun ve na ber atop ngal ani mai don si engthile mo ka ti ngal wat angai ni ti in angai tua ti chuan puan ta na khol thajo kha anei le theina turin ahman ruwa ta na thingla turin ram hnuai lampanin akal chuak ta a ram hnuai thlen chuan thingkung lian tha em mai hi awa muta a chu apuan ta na tur khol siam na tur man ruwa tan chuan thadon ria win a hria a phur em a chu thingkung chu hanki atum vele chuan abul vela chuan mei khu hi aron jam ta chiai a zaka chuan a sei pui ken lai chu a thlopal ta a zaka chu makti le lau thong taka umlai chuan ama chu ruizam chi te chuan ron vet betin a che thei ta reng lo maya kachunga hian engthil nge lo thleng ta hi le mi tui mo in omem khonga in min lo pui sam te u ti in mang ang takin aw ta chel chul maya chutia mang ang taka alo tal boy velai chuan ama a chuan putar magdang lam tak mai hi alo langa chupa chuan zaka chu thinrim mel tak maya lo en chungin nang hi ram hnuai te chetu ini hi engwangin ngi helai hmuna hian lo kala thingkung te hi ron ki itum ngot mai tuna chuan
kaman chiang ta hle mai che aron ti a zaka chuan tunge ni engwangin nge helai hmuna hian min hren be engthil sual ma ti katum reng reng hlei nem khunga in min chhuat sham ru ti in alo ngen chula chupa chuan zaka hna chuan ke hi heram hnuai veng him tu heram hnuai pathian hi kani a helai hmuna hian mi te lokalin thingte in du du in ron kit thuthin hi ke chuan karem tilavani heram hnuai hi katani angin ka hum hal thlata chuwang chuan ron ti chia tum tu te hi ka chhuwa don reng reng lo chewani alo ti a zaka chuan ma chi ke chu helai hmuna hian ka voi khat lokal na chau ani lum ke hi carpet ta tu kani a ka carpet ta na khol ber ka ti chia ta ka wangin athar ka momo a chuwang chuan a man ruwa tur la turin helai hmun hi kalopan mai chawani ti in alo changa ram hnuai lalpa chuan engtin mu tun hi i voi khat lokal na chau ani tak tak meu mu chu po chu ni te reng che engwangin nge he karam hnuaya khir hian irong kal alo ti le zela zaka chuan kapuan ta na tur khol thar kamamo wangin aman ruwa tan thing thatak kamamo chi a chu wangin helai ram hnuai hi thing thatak tak te umna ni ti ka hria a kalopan ve ta top mai ni kamamo tok bak thing po la katum mi alawa helai hmuna hian engthil thalo ma thlen tir katum reng reng lawani chuwang chuan khunga in min ngai dam la min kal thir sham ro ti in alo ngen ve le ta a chuta chuan ram hnuai lalpa chuan zaka chu a khungai ve ta deu ni in alanga zaka hna chuan ole tun chu ma hi chuan inun na ka zwa sakang chenga ma che helai hmuna hian local le a thingkung te hi ron ki le itumani vai ero chuan engthil thalo tak nge ichunga hian ka ti don ngai tua po ngai tua phak lo zo kang chuwang chuan tuna hian ho nga la helai hmuna hian thingki turin rongkal le tungai reng reng suang che ti in avauta a chutia a sui zo ruwa ruwa chuan zaka a phuar be na suizam chi te chu alakian sakta a zaka chuan ram hnuai lalpa hna chuan ma chi thing hi kalalawani chuan kapuan ta na tur khol thar ka chiam thei don chi lawa engtin nge ka nupui ne na ka nei tur ka tho chhuwa thei ta kang ti in lungai takin a soita a ram hnuai lalpa chuan ole a tha e keiman ka champui don che lum du tu samna pathum ka piang che alo ti a zaka chuan makti le phurem emin du thu samna pathum mu chu chu iti tak takem ti in alo zot wata ram hnuai lalpa chuan o ka ti tak takalum engthil po soila ti hlotlinin alo nga lang ti in zaka hna chuan a soita a ram hnuai lalpa chuan soichun zum le zelin tuna hian ina chuan va hori phutla inupui nen chuan uluk takin du thu sam in thlan tur chungchang chu in va soi dun don ania ti chuan in du thu sam te in thlan vel huna chuan helai hmuna hian ithil du chu min hril turin ilokir le dun nia ati a zaka chuan ram hnuai lalpa chu lom thu a hril molmola chumi hnuwa chuan ram hnuai lalpa chu boruaka chuan a tham ralta a zaka po chu ani lampanin phurem emin a hong zui ve ta ni anin lampana hlim taka kalmek lai chuan kalkonga chuan zaka chuan a thiampa wesuna chu a tok ta a wesuna po chu mi rethei tak mai hi ani ve a ama ero chu ani ero chu zaka anglo tak mai in rethei hle ma se a thatchiat e mawang chuan na a thok pe reng reng lawa e tura momo ve thau si wang chuan khola ya te te kwal velin abum thei tur te azong kwa reng mai thina ni wesuna chuan zaka hna chuan zaka vo in chu iwan hlim hmel em ve engthil nge ichunga hian thlengta a ti ina alo zota zaka chuan lim em in wesuna hna chuan ram hnuaya akal thu te
ram hnuaiah chuan ram hnuai lalpa nena anin ton dan te ram hnuai lalpa chuan dutu sam pathum a pek tur thu te chu a soi ta veka chu wesuna chuan alo ngai ven hle a zaka hena chuan tak mu ram hnuai lalpa chuan dutu sam na pathum a pe tak don chem ni tin alo zot le wata zaka chuan o tak ni e tuna hian kanina kawa ho photanga ti chuan kanupui nen dutu sam tur pathum te chu kan soidun hnuin ram hnuai lalpa chu mule turin kakir le ngal don ani tin a shilta a chutia zaka ana a han soi vele chuan mi phakar tak mai wesuna chuan zaka thil ti tur chu manjang kai ve nge alo tumta a zaka hena chuan chu ti kher angai hleinem engwangin nge ina chuan honga hun I khoral du kherang ni ngai tua boy chiam kher angai hleinem ke chuan lal ni thangla a tha ka ti berani tin zaka hena chuan a soita a zaka chuan ke ma hi mu lal ka ni ngamu tin makti mel takin alo zo deu he ho a wesana chuan o ani e lal ini ni chuan engma I tho ha pu ngai to lovin nuam sa takin enuni imang thei tonga chia hlo tam tak mai nein I chia hlo te chu itir kwal vel mai to do na lom chu aya thil tha jok du thu sam tur dang aum chuang do nem ni alo ti le a zaka chuan a thiampa wesana thu soi chu dikria win a sheveta a wesana hena chuan ni e chu ngai dan chadak ni inga shia lal ni chu a thangot takang alo ti ve a aduanga ti tura zaka ril ru a min theita ka wang chuan wesana chu alo lom ril ru hle a zaka hena chuan ole lal ini tak huna chuan keipu hi din hun thata kamin da ve thengil reng suang che nangma thuron be tu tur le jampui tur che in idota hautu beratan min siamanga ti chuan iro rel na konga ti ka jampui thin don che lom tin alo soi le ta a zaka chuan ole te reng mai ma che ke chuan ram ro rel dan kal phung vel te pu engma hriat ka nei ve chi lawa eng ang din huna nge ka da don che pu ka shi thiam lawani tin alo changa wesuna chuan chancelora mole chancellor ka ne chuan englai puin ikianga ka umve renganga iro rel na konga ti thuron kalo pe che in kalo champui zel don che lom tin alo chang le wata zaka chuan ole te reng mai chutiang chu ni nge ro che lal kani huna chuan ka ro rel na a min pui turin chancellora chuan ka ruat nge yang che alo ti a aduang zela zaka ati theyawang chuan wesona chuan ti fu ain ti hle a zaka chu kwa chungin nang hi chu ka thian thaber ilo ni nge ani hi ti ten a han sui kwa le vela ti chuan chu min huwa chuan zaka chu ram hnuai lalpa muturin ram hnuai lampan chuan akir le ta ni ram hnuai a han thlen le vele chuan re lo te a chuan ama chuan ram hnuai lalpa chu alo lang vele ngala zaka a han mu vele chuan karin aida in ilo kir le ma mai a enge ithil du chu ni le han sui ta che ti in alo zot ngala zaka chuan in ngai tua boy lovin lal ni ka du ni ti in alo changa ram hnuai lalpa chuan engtin mu lal ni idu tak amu chu ichiang meu mu ti in alo zot le a zaka chuan o ni e lal ni ka du ni lal ka ni chuan kalau ho sa ve tonga chuda chuan kan pui nen kan dam chung zongin lim takin kan nun kan hmang ve thei to don ani ti in alo changa ram hnuai lalpa chuan iwa han ngai ol sam em ve mole engtin nge nang ang puantahtu mi rethei ve mai hian ram pum pui chunga ro irel thei reng ang ni chu thil har sa takani don ani ti te isha thiam ve mi ala vem ni alo ti a zaka chuan
lal ni chu thil har za ani don reng hlei nem ka ti tur chu ro rel ani maya ro ka rel na tur ko nga pu ka thian tha takin min tran pui zel do na lum tin alo chang ol sam le e ta ram hnuai lal pa chuan I thian tha ber mu chu pa chuan nim ni lal ni du tura lo thlem thlu chi ka ngai ve dan chuan chu pa chu ita na mi hlom le mi thalo tak mai ani nge ka ring chu wang chuan chu pa chu nei tu ngai reng lo la a tha chu ka ring ani I thian tha tak emoti a I lo rin em lai khan ani ro chuan a hlok na tur tan chau a lo mang tang kai vel mai jok che ani lo mo tin zaka hne na chuan a soita a zaka chuan ni lo ve we sana chu tiang mi chu ani reng hlei nem ka thian tha tak ani lum tin a lo chang ve le wata ram noi lal pa chuan ole tha e chu I du ber ani che chuan I du tu cham chu ka ti hlot lin sakang che I du tu cham hian I be se ang e chuan lim taka a chiam nge che ka be se tia so in a thil ti thein mang chuan zaka chu lal ro pui em maya a chiam ta a zaka chu lal in ro pui le lian em maya chuan an pui nen chuan lal thu thlenga an lo thu dun reng to mai ni zaka nu pui chuan zaka chu makti le angai na shilo mel taka lo en chungin zaka kan chunga hian engthil nge thleng ta hi ti in a han zota zaka chuan tuna chuan du tak mi hausa tak kan lo ni ve ta ni hi rethei takin kanom le to ngai lawang ti in hlim takin a lo changa zaka thiam pa fing phakar tak mai we sona bo kha an lo sei lok to ange khan lalina chuan chan selora chuan a chang ta a an wai mi te ma te chuan ain tilal thiamin ain ti thu em mai ni amai ro chu lala an lo ni ta hnuwa chuan zaka be siang chuan thil chu a thleng ta reng lawa lala ani chuan an pui nen chuan nuam sataka an nun chu mangin an du piang an ein an inanga nuam an ti dun hle turanga alo nga ya ma chi ari nang chu alo ni hau lo maya tuna chuan lala an lo ni to mia wa wang chuan englai mai po chuan chia hlo ho te chuan an en dik deu renga ama angkhan an nupa chuan zalen takin an nun an mang thei to lawa chu shio man ti in an oman wam lo hle mai ni zaka nu pui phe chuan abi kin shio ma atile zwala anun chu thopik thla ka ti in danina tang ang mai ni te in ain sia a lalnu din mun chu nuam hanti na reng hi anei mi alawa englai mai po chuan apin dan chunga chuan in khungin alungai ngoi reng mai ni tuna chuan lala alo ni to mia wa wang chuan zaka po chuan ani tin na chu alo dang ta a nuama ti em puantahtu chu a thok le thei to si lawa ni tinin mun changa lo lut lekha poimo tak mai te chu lo en dik velin chung thila te chuan thutluk na achiam je langa ya lal ni na ina akentel thil chi sang te chuan a thon ti bikin lal ni chu nuam ti na reng anei lawani zaka chuan ro rel athiam lo mai ba ka chuan an ram chungin har satna an to te chuan chin fel ngai na reng a she thin lawa khokheng na satak mai awang chuan an lal ram chunga chuan eile ina har satna na men lo hi an to ka mi pui te chuan e tur tha hun rei tak an e to lo awang chuan mi tam tak chu rel jamin an dam lawa chen kha phe chuan an thi pha hi la an ram chung din mun chu a thalo tak zet to a ma chi zaka chuan chin fel dan tur chu a she reng chi lawani chu tiang chu adin mona ani mia wa wang chuan lo thei lo na wangin a thiam pa fing phakar tak mai we sana chu rel tu bera achan alo nga ya we sana la chu ama ham thana chau ngai tua mi le mi puite lai nat na reng nei lo mi ani wang chuan we sana jaw a han rel nuwa phe chuan ani telin mi puite chu an lo de thei zualin
an din hun chu a thalo zwal tel mai bawk ani mi pui te lung oi lo le thin rim chuan mun tin ringa chuan buaina an siama chung thil thalo zung phena chuan chancellor fing le phakar dak mai wesana chu abul tum tu berani ti chu an reng lawa an chunga thil thalo thleng zong te le an ram alo rethei zwal tel mai te chu an la zaka thil ti wanga an pu veka chu wesana chuan rem changa lo mangin zaka chu lal anina tang chuan paithak alo tum ve chara thurwal pui mi engemaw za thi alo nei ve reng boka chungmi tenen chuan aruka rorelin zaka chu lal anina tang chuan paithak tumin an lo phia ru ve reng mai ani wesonale athurwal pui tena ro anjel holai chu zaka chuan van thlak takin alo shefu hlau maya chung thil chu a han ria chuan amang anna chu azwal le ta hle a ti chuan lalina amerin om chun anu pui hna chuan rang takin akal ta ngal wata anu pui hna chuan engtin nge kan ti ta kang du tak tuna hian wesonale athurwal pui ten min ti chia tumin ruwa manna an siam me kani khungain min pui sham te ati a anu pui chuan lal kan ni tang khan heng thili kan chunga thlen ke chuan kalo ring lok sa reng ani tuna chuan mi Hausak kan lo ni do wangin kan du apiang kan eing kan in theya ma se kan nu ne ro ahlim reng lawani hi ke chuan lal nu ni hi nuam ti na reng kan nei lawa ama anga nun mol mang taka nun lekha ka chak zo kani ti in lungai takin alo soya zaka po chuan ni e adika lom du tak Puantahtu kani lai khan kanuna hlim jok dei ani ti tuna chuan ka she chuak to ni lal ni hi nuam biao turanga kalongaya ma chi karinang reng alo ni si lo kan nun pa ngai anga khan le the ka van sak takin alo ti ve a anu pui chuan zaka ke ni hi lal ni tur kan ni lawa kan din hun pa ngai anga kanom kha kan ta na thaberani ti en alo soi ve le a zaka chuan ole du tak tuna chuan enge kan ti tur ka sia e du thu sam theina pahni kalaneya tuna hian ram hnuaya wakalila ram hnuai pa hne na ama anga kanum le theina tur khan kan ngen don ania ati a ti chuan an nupa chuan lal ina tang chuan an chuak ruta a ram hnuai lama ram hnuai lal pa jung tur chuan an kal dun ta ni zaka an ram hnuai lal pa a mu thin na mun kha an va thlen chuan chulai hmuna chuan ram hnuai lal pa kha an ma chuan aronin lan le ta a an mani alo mu ve le chuan helai hmuna hian lal le lal nu te hian engthil nge in ron ti don le in rinang chuan lal ni chu alo nuam reng em ti in alo zot ngala zaka chuan anena chuan lal ni kalo thlang kha ka ti chuan hle ni ti tuna chuan ka she chuak ve chi ani ke ma ni na dik tak ka din hmuna khan lo lung oi mai la ka hlim jok tur ti in lungai takin alo changa ram hnuai lal pa chuan tuna chuan izir chuak ta ang hle mai chuan idu thu sam panina dan chuan engthil nge idu le han zoi ta che ti in alo zota zaka chuan thil engkim hi ama ang khan lo omle le vek se kaduni ti in rang takin alo changa chutia zaka an a han soi zo rwa chuan ram hnuai lal pa chuan a thil ti theina mangin zaka le anupui chu an ni na pa nga ya ve chuan a chan le tir le ta ni an din hun pa nga ya an hanom le da ka chuan zaka le anupui chu an lo hlim le ta em a zaka chuan ram hnuai lal pa hne na chuan ka du thu sam pathum na dan chuan puanta na khol thatak mai ka du ni a chan chu tuna chuan carpet ta tu ka ni le to don chi a ti in a han soya ram hnuai lal pa chuan ole idwang tak chuan lo thleng ro che tia chuin a thil ti theina chu a han mang le ta a
zaka le anupui chuan ram hnuai lalpa hnena chuan lom thu an soi dun molmola ti chuan ram hnuai lalpa chu an enjeng lai chuan boruaka chuan ajal ta riai riaya chumi hnuwa chuan zaka le anupui po chu anin lama hlim tak le lungoi takin an hong dun ve ta a an in chunga an hanlu vele chuan an ina chuan puanta khol moi em mai ama an ne sa aya thajok dai mai hi alo reng maya chu an han mu chuan zaka le anupui chu an lom dun hle ni chumi hnuwa chuan zaka chuan ama alo ti thin tuangin puanta na chu a han thok chan le ta a puanta sa te chu an nupa chuan bazara an vazwar dun le thina an tho chua te chu tam em lo ma si an nei to ka chuan an lungoi thiam zel to a chu wangin an nun chu lim tak le thamwang takin an mang thei zel to ni zaka thiam pa fing phakar tak mai oesan po kha tuna chuan ani na pa nga yanga alo let ve le to a mi rethei tak mai alo ni le ta a amai ro chu ani ro chuan ani na chu apom mai thei to lawa chu wang chuan khulaya hankal chua chang te po chuan in ti thu nei takin mi te chu ala be reng thina chu mi te chuan ngai thei lovin anung chang moi lo tak mai wang chuan mi kutte atur pha fo thina ni chu wang chuan we chuna chuan an khuwa chuan chen zui zel chu nuam ati to lawa lungai takin ang khuwa chu a chua chan ta a zaka le anupui ro chu an khuwa chuan mi te ngai na tha an hlo em renga lim tak le thamwang takin an nun chu an mang dun ta zelani ole lim tur hian hausak kher angai lawani ti zaka te nupa chang khan kan she theu ome ke mani na theu le kan ti tur te taima le rinom taka thoa kan tho chua chuan lung oi zel zir hi kan ti ta na thaber le kan hlim na turani ti kan she theu don ania ole tuna chuan pathian thu ilongai thlang u thushil tu bunga na changsong panina thu hi kan chiarange thokrim chu a ei tle memo a ei tamemo amut atui thina mi hausa chuan athil nga chu amuthil lo pha zo kang kan pathian hian mi taima le an thil ti na a theitop chua thin te hi mal asom thina ni ti ria ila chu wang chuan lekha zirlai kan ni chuan taima takin lekha zir thinila kan thil ti na pianga pathian ri chunga kan theitop kan chua ani chuan pathian mal chumna kan ladung nge don ani